zavain chibai vek ule vuini a hian lung oina ti thupui mangin thu toite kron suidon ani ama sain bible chang kan chiar nge Philippi bungli chang som pakhatna katlak cham thu zong soi kani love ke zong engang point om maila lung oi zel ka ching to si a ti he ni chela ole ama sain ton thu toite kan soi nge lalpa pakhat hianin huanzau tak mai hian eya chu huana chuanin thingkung chi hrang hrang te theile ra chi hrang hrang te phuni a ching ani tlai khat chu a inbula ma ti hlim tura phun chon tur zong turin a huana chuanin a kala ti chuanin a huana a kal lai chuanin a huana thil phun te chuanin an lungoi lo ziak an lo soi sup mai ni ok thing chuan ni heti han lo tia kabula far thing ang hianin kalianin ka thang doang ve bok si lawa hetiang ni ve hi ka cha ka ni ka kom da ne kalan da na ti han ka lung hi oi lo ti na lung oi lo za thu kha lo soi ni ti chuanin chute a oi me bula far thing po chuan ni heti han lo soya kabula grape ang hianin eng tiklai mai in ra hi ka chwa ve ngai lawa ra chwa ra thum tak le tui tak tak te chwa ve hi ka cha ka ni ma seng ka dam chung chung in hetiang hi ka ni ve theidon si lawa ka lung oi lawa ni ka lom lawa ni ti in alung oi lo zia kha lo soya amaro chu chu tia a em mai grape po chuan heti han lo soi ve bok ani dam chung zonga midang terin chan reng a om mai a shom me hetang chuanin hlim na le lom na hi katan hianin siam ani ve lo aniang midang te a in ngan reng a om chu kabula thingkung te ang hianin mani ke a din ve a dom taka than ve te po ka do amaro chu kani na hianin kalungoi lawa ka lom lawa ni ti in alungoi lo zia kha lo soi ve boka amaro chu chu te an soi sup lai chuanin an bula cherry chuan heti han lo ti ve thungani ke hi kate in kathima box sia lalpa hianin helaya om tura min da ve ringo thi ke chu kalom em a midang te anga lungoi lo na tur soi ve dui la chuanin midang te ai hianin lungoi lo la soi tur ka nga te zok don na amaro chu helaya kom ve shim lalpan om tla ka min ral ve hi ke chu kaloma kalunga oi em ani ti in lungoi zia thu kha lo soi ve thungani ke chuan lalpa chu lom em a chu cherry chu a in bula ma ti hlim tura phun san tur chuan la ta a in bula chuan a phuna dom takin a ron changa ra dom tak te a lo chhuat a thin ani ole chu thon thu a chang chuan mihring te hianin zirlai zir tur tam tak kan nei na rin oma khovela kanum chung hianin lungoi lo na tur kan zon chuanin lungoi na tur reng hi om lawani lungoi theilo na hianin chang chuanin pathian laka hel na te a ron hring chhuaka pathian laka te kan hel chang te om thin ani tin mani nupui te laka lungoi lo na wangin mei thai te fasha te an lo om pha thina tin chutiang bok chuanin mani pasala lungoi lo na wangin ui re na te lo thleng thin ani chutiang zia chuanin mani thil na ya te kan lungoi lo wangin then khat chu hlemlet na swala te an luta an lo ho chatial te ala ma ro chu mihring te hianin du tok tik ni reng hi khovela kanom chung hian kan nei lawa an lo ho saktial te lai chuanin nei bel zel tu na thinlung duam na thinlung an lo neya chu duam na chuanin a topa mihring te thina khur thuk taka min hnuk lut te thin ani Lal Solomon a chanchin tlem han soi leila Lal Solomon a khala ro pui takania amaro chu lungoi na le hlimna zongin khovela atlana nom sibbola chitin renga atlana ni nupui zasari aneya mei zathum anei boka mei chazai pola neya mi pazai pola nei boka chu mai pola ni lava Israel te ji ha khan lal fing berania khovel bun shang changin amaron ron turle afin zia te she turin Lal Solomon a kha non pan thin ani tin a ho se em a poisa te la chu lungte man hiau tur ani ni amaro chu tang ani awang chuanin khovela hianin lungoi na le hlimna tluan thing a omani ti la chua a omani chuanin Lal Solomon a kha nei tu tur ani hialang amaro chu lungoi na le hlimna famkim anei lo zia chu ma in puan na nge atangin kan sia thusil tu bung khat chang ra ta chuan heti hian lo soya mit chu a thil hmuah tlai lova beng po thil shat na tlai hek lo tin Lal Solomon a chuan lo zia ka tin ka han chher thak zel chuanin chang som pariat na khanin fin na sat po le boy na tama shat na pun po le mangan na pung tin
Solomon a khan lo soi ni chuwangin pathian tel lo hlim na le pathian tel lo lom na tel lova lom na zon chu khovela han beidon na min thlen tu ani tila Solomon a nuna chang khan siang takin a lang ome amaro chu ti khan Solomon a kha ni atopa pathian ne nanin tok le a pathian a hlim na le lungoi na te anon charta ka chuanin thushil tu bung sari chang som panga na khan kanuning malwa hianin kim kalau muta tin ama in puan na kan mule tabuk ani chuwangin pathian ni na kanin pola ma du so kan chuanin kan nun hi mihring te chu kan nun hi engma lo mai ani a pathian du dan zo kan nom lo phei chuan engma kan ni lovani ama ro chu ama du da ranga kan nom chuan lungoi na le himna te kan lo changa kan nun engma lo vai han engkim mutu lungoi na le limna twang ting char tu kan lo ni the ni tin amalel Solomon a vek chuanin thushil tu bul som pani chang som pathum na khan heti hian alo soya pathian chila a thupek te vongro hei hi mihring zong ti tur chuan mai tin alo ziak nge ni kha chuwangin pathian chia a thupek te zom tu kan ni chau theinan vuina hianin lel Solomon a nuna chang khan tharin hanin zir leila ti khang ron soidwa tin khovela hianin mihring ti hianin lungoi na le hlim na hi thila khovel thila hian kan zong thin ani amaro chu tianga hlim na le lungoi na te kan zon chuanin thing hmuna ro twai khor tum ang lip kan ni thin ani chumai pawh ni lova enge ra chhuangai reng lo kung thingkunga ra lo tuma thingkung sang taka lon cha ang te pawh kan ni thei ang chu chutiang lek chu kan ni a beidon thlakin a har se em thin ani tro chuwangin pathian hianin khovela hianin van duai na kan ti te van ni na kan ti te hi khovel thila hian pathian hianin da lovani ama ro chu atlang a van duai na kan ti te van ni na kan ti te pawh hi atlang a chhar tur hi a om lovani ama ro chu adong tu thinlunga hian pathian hian lo da zawk ani entirnan mi in mak duai tam tak nei sela che poisa tam tak nei sela ama ro chu ama le chung te chuanin swal kong zo in roi suau sau sela pathian ming reng lam ngai lovina ma sela sela mihring te hianin api takin Christian te phe chuanin in van nei te renge mi van nei takin ni kan ti thei do nem ni tro chu tianga pathian shangai lo mi chu mi van nei le mi hloting anga kan char thei ni Christian te phe chuan a chan chu khovel thila chuan van nei na te mal som na chu an dong in an chang nei yang ama ro chu chuan van nei na te an mal som na don te chu pathian lam hoya an man ngai reng lo wangin van doi na thlen tu a to pa lo ri thin ani chuwangin pathian engkim hi pathian buta kan hlana ama du zonga kan nom hi mihring ti hianin khovela kan nom chung hian kan ti tur ani ti kha karon soidua tin ama ro chu te na lama han te in han thlir le taila mi natna shom tak tak tuarin thina te hial tok se re theina le har satna na sa tak han tok sela ani lo pui lungai na chum cha puin an chunga tha te hanzar sela chu tiang mi ama ro chu tiang mi te chuanin an din mun to chu pathian nei zok na an hmana an din bun chu lungoi taka an tuara an pom thei si chuanin ke ni a tong ve lo tu ti hanin in van tuai te le em kan ti thei do nem ni te ro kan ti chuan chu tianga kan ti chuanin chu tiang mi te chuanin khai he tiang din mun hi kan tok lawanga he tiang mang an na te he tiang har sat na te hi kan chungai hianin a thleng lawang ti kan hla ba sin din min chang hian me the ni te ro chuwangin chu tiang mi te chu mi van nei tak an ni a mi van nei an ni kan ti thei na chan chu an don son na thinlung kha pathian lama her ani a pathian du zonga an thinlung an lo buat se a pathian du darang zonga an mani na an ru te an herem awangin mi van nei tak an ni din mun har sa tak tok ma se mi van nei tak an ni kan ti thei kan lo ti thei thin ni chuwangin van nei na kan ti te pawh hi pathian lama kan thinlung le kan ru te her ani lo chuanin lungai na min thlen tu van doi na rap thla tak min thlen tu ani thina ama ro chu van doi na kan ti te pawh hi van doi na rap thla anga rap thla tak anga kan ngai te pawh hi pathian lama kan ru le kan thinlung te her dika her remani chuanin van nei na ro pui tak min thlen tu alo ni thin ani
la phua tu chuanin heti hian lo ti a amanin kanin po chuan dam chhung ka to piang hi lomna tur hlir alo ni si alo ti a chuwangin pathianin a kanin po chuanin lungngai na ni turanga kan ngai te po hi lomna tur hlir alo ni a lomna le hlimna min thlen tu lungawi na min thlen tu alo ni the ni chutiang buk chuanin la phua tu chuanin ka di lo zawk mal sawmna ka chunga lalpan min vura ka tana thatur zawkin ro min rel sak te lo ti a chuwangin mal sawmna kan ti te kan tawngtaina te pawh hi pathian hianin kan duang diak diak a chhana kan duang diak diak a kan chunga thlen tir lo chang awm thin a awm thin mai thei a awm fo thin ang amarawh chu chutiang ang hun alo thleng ani pawh alo thleng ani pawhin kan dil lo zawk mal sawmna kan chungah thleng ani ti a lungawi taka kan chunga thil thlenga piang ama pathian hre chunga engkim kan pawm thei hi lungawi na min thlen tu leh van neihna min thlen tu ani tih kha kan sawi duh a chuwangin voimliah hianin kan thil tu a piang lungawi taka lo pawma pathian lama kan relru te hera hma sawn zel turin voinah hianin thlir tu zawng zawng te kanin sawmin kanin cha duh ani e